kumsang khazakwa somnga pasari mei thlania Englanda kholian lo tak mai hex hama cheng Joanna Poloki kumsom pakhat mi le anaw kumruk mi Jacqueline te chu anthrian pa Anthony tenen in khom turin ke in biakin lam anpana kongpuya chuan an hnung lama lir thei pakhat hi aron tlan koi zor zor akhal tu chu aruya lir thei athunun hlei thei lo chet sualna athleng tarenga Joanna te u naule Anthony te chu rui chunga lir thei khal tu chuan hnung lama tangin aron suwa kapo chhon lovin an u naw chuan an thi ngala an thian pa Anthony po damdoi in an thlen pui ma in athi vele ahnua an thiat le danin lir thei khal tu hian rui hlongol aveya afa te anlak sakawangin a rui thin rimin naupang pathum te chu asului alone he chet sual na hian England ram adeng chuaka ahnu zela an chung ko thil ton chuan ngai event a hlo zual Joanna le Jacqueline te thina chu annu le pa Florence le John Pollock te chuan an turna hlea annu pa hian na an thowangin an fa te hi an pi le pu ten an pom tam ma zoka an ni po thina wang hian an tliak tak me bokane Joanna te hi unawin kom ngei thil reng reng titlang vek thrin ania anin chung tihlim tu ber anom talote an thi dan rilruna thlak takte wang chuan John le Florence te chu andam thei mol lo anu phei hi chuan an fa te chanchin chu soipo a soi thangam ngai lowa mi tuitlalovin nikhat po a om lowang ti hial turane apa John a tor dan ne ro chu an ne pe ti nani lovin adang lam deuh thung afa te chu anron piang non le don ti rin na anei tlata achangin in larna amu thu te anin levela chuan an fa te chu la om tlata hriat na anei thu te asoi chuak fo thin an chung kwa hi Catholic zui tu ania pian non le na chu an rin na kal tlat hil ania Jonan asoi chuak fo mai chu Florence hian angai thiam lo hle nge a an rin na a ranta kawang hian an nu pa in kar po achiat phain in thren lek lek te in anom man ma se kumsang khazakwa somnga pariata Florence chuan naw akeng le ta a an fa te pahni thi hnuwa an nun ruak tak mai chu an fathar lo piang tur chuan aron no kha thei be sein hlim mel po an pule thei to doctor te chuan Florence chu fa pakhat chau anei don tian thrila ma se John ro chuan apom lo bur anu puinaw ken lai chu phi ran ni ative tlat thung October ni lia Florence chuan nawanei ta a fa pakhat chi ikeng anti lain phir mei chia a ring ta a doctor te poin makan ti hle an pian ma zonga kanen dikna kha chuan pakhat chawan ni ti nem nge vek thei turania ma se phiran ron piang tlat box si ative nuwa Florence phei chuan makati zual naute che dan atangin phiran ni aring ngai lowa an che dan chu mi pakhat ang mai ania an chung kwa phir ring an la om ngai lowa makati na abel cha zualane phir upazok minga chuan Gillian an sa a anaw zok chu Jennifery ania an pian tiratang hian makdang lam na tak mai anei ngal kutchuk anei ve a apian mang ainan mai ba ka a omna lai chu mun khata ngai thei tur ani boka chubaka chuan Jennifery chuan amit chunglam dewa hian serniom tak hi aron pian puya Jacqueline kha kumthum mi ani lain atlusual chu baketa ain so hetiang deuchi a hian ser anei ve thrin ane
nun bultran thar turin heksama tangin huaitli be khuwa anchung kwa in anin sona an ute thina khuwa a en kol seilen anzuam tolo har satna om lovin naupang pahni po chu an seilian vezela an trong thei nuwa chuan danglam na riawan nei ti an nu le pa te chuan an hrechuak ta an unaw hian nautelem an la mu ngai reng lo chu an ming lamin an ngen tlat thrina chung nautelem te chu Joanna le Jacqueline te tahlui in chunga thilda thatna hmuna an da that ania an nu le pa te chuan makan ti thei hle engtin nge nautelem an la mu ngai lo chu an hriat ngal chat hei an tia chubaka chuan Joanna le Jacqueline te ti danin nautelem te chu anin sem vele chia thrin kan fate pahni kha anron piang non tia chiang ti chu Jona ngai dan nget tak ani to phir te chu an u te pahni boral ta tenen khan an thil du zong po ainang hlea Giliani le Joanna te eitur du zong ainang ang chi in Jennifer le Jacqueline te du zong chu ainang chia Gillian hian Jennifer chu achanin athlawang a hau thei ema Joanna in Jacqueline a en kol thin da nang kha alani ta zela chubaka chuan heksam khochan chin soi chua zau zau an ching boka an pem khan thlakomi chau an lania kumlimi anin avoi khatna tan heksam hi an tloa an pahni hian an voi khat hmuna mani se mun hming thang le langsar deuh te chu an hrechat chat theya chungzinga chuan an u te school kai na thin te biakin le infiam na hmun te po atela an pahni hian he khua a lo om hrep tawng main an tlang nel ngal Jonan an fa te hi an u te ron piang non len ni hati lain Florence ro chuan a ring du chuang lowa ma se rin lo thei lo na thil atong veta nia soi thrina ni nikhachu phir te hi anin fiama accident chungchang aron soi chuak tamaya Gillian chuan Jennifer lu khoyin kha imi ta tangin thisena chuak ania khalai kha lir theina sutna cheni kha atia anu te chanchin hi an la hril ngai mi alawa an che dane ro chu dikteu main an soi thei boxi Florence hian achik ta a phirte hian kongan kan donin an phim khur thei hlea lir thei an ngai na vak lo ni tein a hreta zel chubaka chuan mumanga lir thein aron su anga an hmu thu te po an soi thrin an piang non le ninge ya an nu le pa ten an rin lai hian kumngan tlinin an u te thil ton chungchang ero chu engma an soi chuak ngai talowa an hriat rengna tangin abo ta mia thung trum kha chu Gillian hian mumanga neya ala mu ngai mi lo mun chu dik tak main amumanga tang hian asoi chuak thei thunga api le pu te kha hui kham khuwa cheng ania amumanga chuan ama in hui khama in pakhat bula vaivuta alawin fiam nina soya apu te in bula chutiang chi chu awmane polok phir te hi pianon lena om tiring tu te chuan afin fiana thabera an ngai thina anu le pa te thlirna tanga en chuan thiloyom takpo aniang ma se an soitel ngai manglowe ro chu phirte hian umi pa pali an la nei ti hi ni John te nu pa hian phirte hi an u boral ta te chanchin hi an len deuh nuwa bak an thril mi lo ma se an umi pa te hian an thril thinem te ro chu achiang talawa heiwang hian pianon le na ringlo tu te chuan an thril thrina nga an thil thriat chu engemaw chen an lan tir ta ni tura an ngai chubaka chuan apa hian piangnon le turin a ring ema chuti zong chuan thil a thlir tatlata Florence hian atira ringlo ma se
a pasal soya trangte phirten an ute chanchin an soi chuata ka trangte chuan a pasal thirna chu a trom pui ve ta niange anti saka an ute omdan thin ne na me belin an nung chang le an mi zia a in an na lai chu an thur chuak ta ni tura an ngai sakane enge kan ngai ve dan le